zanina chuan Marcel Universe kanen chunzom lenga episode masa khan lindongan di teng ate lightning source lak tu malak khal nuwa atlan bole ti kan thli kho towa atuk zing alo thlenga lindonga chulo bir kualin di teng ate po chuan an lo la song meka athina rim toin a hote chu midang vapun bel turle churam hnoi chu dap chok vek turin atiani hlotling taka lightning source an lak the wangin diwa chuan lompuina ron hlana chumi mang chuan copper lightning body chu anei theidon baka di tenga po chu olsam takin an he thei to don ani Marcelin donga chuan linian a khalo ngai tu hleya an mun hun ber chuan lightning crystal business khan anin be ani anu loka diwa chuan thil kang rima khria linian ate khan ni nge ringin chulam chun pan ve ngal bo reivak lo nuwa tui kho thapul hian vathlenga ta chuan linian a chu ataksa kang no in an va muani apielo ka lightning crystal beast chu thi in an va mu boka linian an alo hne thei chu makan ti hle ni anu loka diwa chuan di chung ko te thoma kha zui ngala anom na mun chon ron nai to hle Marcelinian a chu an hlim nat ema wangin an kal la thei don lo tian khria lindong a chuan a mental power mang chuan biruk na tur song kualin tui kho thla hnunga pu ka biruk an tum ta ni relo ten huwa diu na le aspai te po chuan linien ate in be na mun chuan ron thleng ve a lightning crystal beast po chu ron hu vein lindong chu om hla don lo tian kha theya diu na chuan in ti thei takin nu ma an mu chu thu a pa chu va khil va turin mi atir hal bok chuti lai chuan lindong ate chu pu kan lo toma di tenga chuan nakin loka aron jong hudon tho tian khriata wangin angai tu na buai hle ni ti dan tu rangai tu lai chuan linian a taksa tang chuan energy pol he ron chuk thuta a taksa chu boro ka kang sui ngal bok diwa chuan chu thil chu demon beast te evolution chi khatani thu sein chu thila zo nu chuan linian a chuan a chak pha hle tur tho soya form creation face dala kai ngal ringani linian an lightning crystal beast a tha khan engtinamo energy chuan ei sakalo nia diwa chuan lindong hne na a lightning source lak chu khlit fim tuma in cultivate hun takani thu soya an lotlin thei chuan di tenga te chu buina tham ani to don lo ani lindonga lightning power hip tuma boilai chuan di tenga chuan a hote chu lo haw meka hele chuna lindonga biruk na an la mu chu theilo wang chuan lak lo ati hle ni anin biak lak lo lai chuan mi pakhat liu law gu ya chuan chuak ve thuta anin biak dana tangin di chung ko ten an chuan anin ngei vak big lo ani liu law gu ya chuan an lightning source lak tum mi pakhatin lo lak khal te khre thoron soya apuinan mamoem di tenga chu zo tani ma se di tenga chuan pui chu lo du lo wa a chan chu thil phut le ta nei don te khret wang ani anu loka an pia tui kho thla tang chuan thileng takhe ron chuaka lindong a khalo ni in hlotling takin lightning source power chu lo him lut towa copper lightning body po chu lo nei to in tuna chuan form creation face akai ve to bokani di tenga chu lindong a be tur chu nain bo sai ngala lightning source chu lak le le nge ya tumani ma se be se lo tak mai in lindong a chu a cultivate level tluk pui ni ma se alo chak big hleya ama chuan hengai na lo ani liu law gu ya chuan puina chu ma moem alo zot le ya ma se lindong a chuan hne nuwa lightning source power chan ve chu a phut ve ni thlantur danga nei to lo wangin di tanga chuan a offer chu poma lindong a chu engang pon chak ma se a cultivation level pui pani chu a hne thei a ring lo ani in be na chuan tran le ngala pani le pakhat in be na ni ma se lindong a chu ala chi ai lo in ala hlau thong lo hle ya lindong a chu an ngai ang mai alo ni lowa amu frang mang chuan ama ya cultivation sang po a hne thei thin ani Masa di teng ate chu an la beidong mai du big lowa an move chak ber ve ve mangin lindong a chu be lian tuma
Lindong apo chuan a fei chu lo la chuak vein Tianlin Halbert attack mang chuan a lo beilet veya anin beina chuan thilpung na taksiamin di tenga chuan Lindong a chu an hne tai mo ati man bok ma se be sei lo tak main Lindong a chu thil khukar atang chuan a ron chuak leya liam le pemeng ma lo la nei lo ani Lindong a chu achan thazo ka tang zelin a wonder great seal technique mang chuan na takina kab le theya an ron thau chuak mai thei to lo ani chu mai ba ka linian a kha ron thleng ve leya lightning crystal beast power galak nu khan alan dan po chu lo dang lam toin achak pha nga hleya form creation face Sakei ve ngal der to ni di teng ate po chuan thlan tur dangan nei to lo wangin an chak lo ti chuan pomta an ngai dam dil nan Lindong a chu spiritual pills sing khat lai an pe bok an boinan chin fel nu chuan Lindong a chu linian a chunga chuanga ai ni volt nu khan thla nei bil pha to ni di yu na chu la lungoi theilo wa ma se apa chuan an be chun som zel chuan Lindong a kha na tha vek tur tho soya Lindong a kha hne na chan san lo nei ani poin a Sakei linian an nen kha chuan an hne thei don lo thu a soi bok Lindong ate chuan an zin kong chu an zo chun som zela ma se ram noi pakhat chum tam tak om na hi vatlangin kong an bo pha chuadan zongin ni hi top an khoral to ni chum chuan an khom huati boi mai ba ka arim khren na poti boi thu diwa chuan a soya linian a kha zo te ya lo in ti chang thei to in Lindong a dara om lai chu dio khana ron tlo tla chulai chu om na mun ani thu ron soe ni anuloka no pang mangang thom hian hria mai chenau pang hilo ni in achung te bula tangin a lo kal khanga demonic beast pakhathian be lo tum me kani ma se hun taka Lindong a kharon thlengin aron chan man hlawa achung te omna zo lai chuan mi then khat ral thon keng hian an ron huala ma se chung mi te ho tu pa ber chu mai chenau pang pa jiang leya lo niya no pang chulo kal khangin churam hnuaya chuan chuma tam ema wangin na bota ni afanu lo chan hima wangin jiang le chuan Lindong a chu lom tho khila in mel hret tirin Donghua Eagle Martial Arts Hall ho tu pa ni thua soya fanu panhi nein Lindong an chan him tak kha jiang in ania au pa jok ming chu jiang zu ani bok midang ho chu a ho tele azirlai te an ni thu soin Lindong a po chu na in mel hret tir veya chu misty forest a chuan in hi chunga bo to thu soin a chu theinan ron zui ve dila ma se jiang le afanu pa jok chuan an ring hal ngam chi lo ani ma se afanu no pang jokin khoi ve turangena wangle anun na chan him thua soe wang chuan Lindong an ron zui ve chu an ram ti ta jiang le chuan chu mun chu san chu thil harani lo thua soya ma sen boina tak jok chu demon beast la om tak an ti thin rim pala Lindong a chuan ron zui ve ni chuan atana la om thei thua soe ni ma se Lindong a chuan ma chu a invent thei thu le har san na asiam sak lo tur thu lo soi ve thung tulai li ran chun lai chuan ini ni chuan linian a kha muwa duama te ma wangin angai na hal le jiang le chuan Lindong a chu khoya kal tum nge ne zota Lindong a chuan da heng khopuya kala tum lain misty forest a khana bo tho lo soya da heng khopuyan soi chuata ka chuan jiang le chuan pon lam mi dang tam tak poin da heng khopui chuan pan mek tho soya da heng khuwa man lai mun hlui pakhat atanga treasure lak tu man ni hlom thuwa soibok thuleng wa ka khre dan chuan man lai mun hlui chuan chanchin mak tak tak aneya secret cultivation method le treasure chirsen lo om thuan soi thin bok ma se da heng khopuya man lai mun hlui chuan nei tu bi kala nei lowa achan chu sil chak takin na ven him thlat wanga ni thu soin nirvana face kai to tan po ti cheta har hle tur tho soya ma sen soi danin kumthum dana chu sil chuan chaklo hun lai aneya chu hun chu treasure lak na ta na hun ram chang berani thu soin achu dan chuan an hmaloka man lai mun hlui sil chaklo hun lai ber chu thleng dona jiang le chuan Lindong an da heng khopuya pan chan po chu treasure chu ani arin tho soibok Lindong a chuan a thu soi chu ngai tu suin diwa chuan an thil zone ancestral sil po chu
chu man lai mun luya chu anirin thu alo sei ve a jiang le chuan lindong a chu kalma in thomna thara pek phot tur tho sei a da heng khopuya chuan kan le sek thil ti thei tak tak treasure lak tung chuan an kal ve treu thua sei tel bok zan alo thlen chuan hun ram chang la yan kempa lindong a po chuan a thomna thar chu alo in bel ve to ni jiang le chuan lindong a chu khret chen le zual tumin zuin puya soma ma se afanu upazok jiang zui chuan lindong a chu ala ringam thei chi alo ani anu loka demon beast kham thom hian khria anom na tang chuan a hnai to ema wangin ano ring ha le ni chung demon te chu jiang leyan ama lo sei to te khan ni a atim te chuan thil hawm tak an ti thinrim thu sein chu hunan kal chan chu hnim dam do chi khat zom turin ani a ma se tum lo dewin crocodile king fapa pakhatan tha pal thua soya chu crocodile king chu chula ram hnoi ve lop tu chu ni bokin a thinrim ema wang chu na la ron zui zel ani crocodile demon beast te chu tam takan ron thleng zui nga la an zinga chuan an ho tu pa ber crocodile king po chu ron tel ve bok in chuan a pa chu aron be pui ve tur thua soya ma se pa chuan lo phal lo in lindong a chu afanu lo ve him tur chuan a cha ngal bok jiang le chuan an ho tu pa ber crocodile king chu ava be ngal chat bok jiang le chuan a luwa vit theya athitai motiin a ho te chuan lo lom hle ni ma se chu monster chu ti mai mai tha thei alo ni lowa crocodile demon te chan chu thazokin jiang le afanu chu an hol mek ani ma se hun taka lindong a khana ron be pui ve a jiang zui chuan chu monster te chu form creation face an ni to thu lo soya ma se lindong a chuan boina thama lo ngai lo in apa chu mun hima lo pakal pui turin atia demon te chu beita ni jiang leyan lindong a chakna mu chuan makati hleya avoi hinan lindong a chuan a chan him le thu sein jiang zui po chuan lindong a chu rin helna nei to lowa episode 10 chu top ta ni